kum zabi som parat hun lai ni in wow nam le ji nam in ti boy lai ani a sin chen na chuan mei che pakhat jawing chuan athil ei tur keng chung chuan hlau thong tak chuan an in lam chu alo pan konga chuan in palpalin atlu a han en chan chuan mi pakhat an ka hliam wanga che theilo hi alo ni kalsan moi tum chu in ngai twa changin chu pa chu apuya chu pa chuan engthil ngei ti in lo sot jawing la chuan akor chu phel sakin a hliam te chu a in saka chu pa chuan doctor mi ni ti in a zot le jawing chuan medical zir lai ani thu chu shilin doctor ni chu a du thu sambir ani ti in a soya sipai ho thom chu sha in wow sinian ho te son miron mu ma in kan chet watangai ti in a swal zia te chu a shil mol mol chu pa chu lo noi sukin chu tiang chuan mo mi puya alo than a ti sup jawing chuan chong ring su an lo siangi a ti a uluk tak chuan ana chu atwam sak sipai ho chuan ron tokin jawing chuan chu pa chu engtin ma ti lo tur chuan alo ngen sak nga la chu pa la chu alo noi suk du chau an general bear feng chuan a ma a ron ching chi in yang master kan ron lan tlaya wangin min ngai dam ro ti in sipai ho po chu an ching chi a ngai dam chu an dil ngal jawing chuan lo en to pin yang master a alo ti chu pa alo pui chu hau sinian chu alo ni renga feng chuan te chuan sinian kap tu te kha ron shwayin silai chu an pe jawing chuan kalmai chu atuma sinian chuan lo po dingin silai chu a chel puya mi ka thadan kha ishedu ti ro kha ti in chu pa chala tak chuan an kap jawing chu a phuna sa hle a feng chuan ne na chuan arang hi jeyu ne na ka thil pe ka ni thu soin I thon don nya a ti zuye jawing chu a minga zota jawing chuan ingwangin nge ka ming chu ka shil mo tang che alo ti shinan chuan ka du che ani ti in asam chu a chul sak tuna chang chuan ka mei chhe ni to ati jawing chuan en topin a kal sana in lama a ho chu an ei tura hon tak lo wang chuan Mrs Lee apite chuan lo shema abana chuan alo hlap sak vak vak apute churon kalin engthil ngei ti in jawing chu arun chana pona suti khop so nan buaya him taka alo ho te hi lom ta che ati Mrs Lee la chuan ani angrual pasal nei lo hi an om tor lo engwangin nge medical lam te hi azir kher angai alo ti Mr Lee chuan ani thiam lo ani lo so mi swal haw sinian te wang so na lom tum ang ani theilo ti in lo chang ve a Mrs Lee chuan chong ring su an lo sheve lange ti in sinian ming ringot po chu a hlau hle a pona chuan sinian te churon thleng che in chunga chuan an ron lut ngal hwa sinian enge ta hian ron ti don ti in a zota Mrs Lee chuan hwa sinian a ti in a ching chi engma an ti swalo thu le khwa le tui tha tak an ni thu chu a shil ngal jawing chuan kai thau chungin chung thil soi angai lo thu chu alo shil shinan chuan jawing bana Mrs Lee wak na chu mu in tu ti nge ti chu a zot jawing la chuan I lo boy na tur om lo ti in lo chang mak shinan chuan anaw te chu Mrs Lee chau hi zwa ula anni pani hi tan ina khan wakhung ro u ati Mrs Lee chuan ching chi in ngai dam chu adil chia ma jawing po chuan engtin ma chung te chu tilo turin lo ngen sak min ngen wangin ka chhuati rang ma se a khoile che ani chuan keima nge in ka thatu ang shinan chuan ati jawing chuan engti tura chu hmuna local nge anni chu azot shinan chuan nupuya nei tur che in mole ti in feng chuan te chu athil ron ken la tur chuan ati ngal Mr Lee chuan engti ka ma nang ang hi jawing ka nei tir ngai lawang alo ti jawing chu alama chuan a pot nai shinan chuan lo pot le tin ka pate
ani hi kan nei ani chuan in chhung ko chunga hian engmah thleng le to ngai lawang ti ka tiama che u a ti a Mrs. Lee chuan tlereuh tam takan ron ken te chu enin nei tir mai chu alo du Mr. Lee chuan eng tika ma anei phaldon lo thu chu alo soi ve thunga jawing po chuan eng tika ma nang hi ka nei ngai lawang che alo ti Sinan chuan Miss Lee somna ani lo thu pe ka ni hi I du emo du lo emo ka nei don che ni thum hnuwa in nei na hmun tura I ron kal don nia ti in chua chu atum jawing chuan ka nei thai chuang lawang che pasal hwal ka nei alo ti Sinan churon let le in eng moi soi kha a ti a Mrs. Lee chuan soi to lo mai tur chuan lo ti sur sur jawing chuan pasal hwal ka nei a ti non le Sinan chuan ani chu chenang che ka boina ni law ti ina kal san jawing chu damdo in ko ta chuan a pasal hwal doctor ni met go tian miang chu awa mu a enge hetain lo ti don jawing imit noi te chu awa wal le na sa to ve a imu thalawa mi ti ina lo zot wat jawing chuan amu tha thuwa changin tian minga arang thei angberin in na yang a ti tiang ming la chuan ngati te thut moi tuna chuan ka na tho te alanga ya ti in alo phati ti ringota chote anin biak lai chuan an sira chuan Sinan te chu motor run tlanin jawing in mu chuan le lama hoi ngal tian ming chu lawing ngai to tur chuan a shil le a ole kalau in ngai to ang I lo kal le don nia tia in shilin anin tha chote anin belai chu go tiang ming te director Mr. U chuan alo mu ve vek boka go tiang ming chu be ngalin tiang ming I lo ma khop mai den fanu chai reng chungin bial nei lo nei renga mo he tiang te chuan I kai san thei po ka ring lo alo ti tiang ming chuan director U khongai takin Mr. Din Shata soilo sham ro ani kha chu ka chen do na lom alo ti director U chuan chutia anga ka thop sak chei du ni chuan ani kha ka mut pui theina lo shwa yang che a ti go tian ming chuan ma se a ti chuan director U chuan kai san chu I du lo mi ma se ti angai lo nak tu ka ani kha daruka heta lo shwa yang che ti ina chwa san sin chu in thakin jawing chuan dam lo ho chu alo en vel me ka Sinan te chu ron thlengin puna jawing ne na in en tir tur te chuan heta sipai ho hian engian lo ti don mi man turan ne mi an lo ti sap sap Sinan te chu ron lutin jawing chuan na alo tho san mol mola Sinan la chuan I man tur ka pek vek to kha ngati nge hetiai la oma ani kha I pasal hwal chu ani mo ati jawing chuan engtin ma ti suang che alo ti ngale Sinan chuan chan om lawin engma ka ti ngai lo ani kha I chen ani chuan engtin ma ka ti lawang ma se I chen lo ani chuan a him na ka tiam thei lawang che ati jawing chuan ti turi nei lo chuan kal to ro alo ti mak Sinan chu in phelin a thu tha so sawa Kaliam hi min tom chasak ro ati khati khopin in en kol na cha ineya ngatan nge hetai lokal jawing chuan lo ti le Sinan chuan ana chu merwakin thi chu alo chuak le tikhan min tom sak to ro le ati le jawing chuan nang pa hi ti in mak tili tuk chuan en top Mr. Wow I man viawani chuan va in line ve ro nang aya lokal ma san tam tatanya ati Sinan chuan feng chuan chu signalin chu ta in entir tur te chu gol chu la akal tur chuan ati a mi pui haula chuan gol chu la in an kal ta diak Sinan chuan jawing chu potin amala chuan a chuti ra a fiam kwal a nuwa chuan jawing po chuan ana chu atom sak ve ta mai bok Sinan chuan ka hliamin tom sak hian ka thlamwang ani alo ti zeu jawing chuan a zo to tuna chuan kal to ro a ti le Sinan chuan kana hi ala zwal dewa wangin penicillin min chiu ro alo ti le jawing chuan enga penicillin chu tunang boy lai hian engtin nge kan nei theyanga
avang lutuk alo ti e Shinian chuan Feng chuan chu signalin penicillin tam tak chu aron phora an bula lo om ve te chuan heti khopa boila hian engtin nge song za za ta tam so a nei thei an lo ti sep sapa Shinian chuan hei hian min chiula adang zong so ka pe yang che alo ti e Jawing chuan tak tak mo ti in chiu ngal mai chu atum zirlai mai chawala ni wang chuan atim le deu Shinian chuan ka vein I mu thei na nge ka pu yang che ti in ain chiu tir Jawing chuan medical zirve thina ni mo chung ni si nun na hlut zia I shereng om sia engwanga hetianga che nge ni ti in a zota Shinian chuan ka ti angai tla sia ni ti ya in ngai to in medical zona chuan I senior kanya ka zir tir du em ti ya zotin wow nu pui ni mai tori ni kha ilo in ba sai do nia ti in kalmai chu atuma Jawing chuan nei ai che chuan thi ka thlang zok alo ti Shinian churon hoile tin a khabe ya chuan na zetin na wana engtin nge ka thi tir theyang che min nei lo ani chuan I pasal hwalin a thi pha zo kang ti in a kalsan Jawing chu anat na ron chuakin a om chu adom wangwanga ni kho shelo chuan a om ngal Jawing chu ni kho shelo wala om rengin in lama chuan an lo da to a atleiro la ya konga anat na chwa la ya thil thlen dan chu mangphanin ama chan tu sana chu a mu a aron har zok Mr. Ling chuan ilo har to mo ipute hi min timang ang man lu to kalom alo ti chul ina thona a wow senior lo kal le ti ka sha a du ai ati boy ngun mama to che ani keiman kawa muange ati a kal ngal chu atum Jawing chuan kal lo tura nge nin a ke a chuan ron wan Mr. Lee chuan ti thei anei tlem em wang chuan ngaidam tur chuan a nge na Mrs. Lee churon kalin Shinian in anei du te chu alom zok thu te chu aron soye Mr. Lee chuan thin rimin ngoi mak tur chuan ati akuta suan mi thi sen tam taka kai to a engtin nge Jawing nei hi ka phal theyang ti in a kok Mrs. Lee chuan in pani hian in atak zetani hi Jawing nei mai ro ati Jawing chuan tian ming lo chu ka nei don lo alo titlat Shinian chuan engthil moi soi kha aron ti lut Mrs. Lee chuan tlon tak chuan alo bek nga la Jawing chu Shinian chuan ron pomin khuma chuan a thut puya Mr. Lee la chuan Jawing kha I nei engtika ma ka phal ngai lo wang ti in va khoi chu atum Mrs. Lee chuan lo dangin akal son pui ta da ya Shinian chuan ni kho shelo in om ti ka lo sha a thin chalo I nei ti ka lo shelo ani ti in thu pha chu a choi Jawing chuan chu min zo po anga hleinem engkim sha to chu alo ti mak Shinian chuan Feng chuan chu signalin jet chu aron pe Jawing bun ti ratum chu Jawing chuan la in apai saka ake ta vek Feng chuan Mr. Wow kha chu inu nu chha che ani sia alo ti Shinian chuan thin rim in sum tak chung chuan apoi lau Feng chuan Miss Tan hian bracelet dang kha run la chau ro thil pai ke nuama ti ni hi ati Jawing chu in thlasung ve le hle in I thil engma ka du lo kalbo ro alo ti Shinian chuan a ngonga chuan wanin a nei don thau thau thu chu a shila an kal ta ngal pona chuan Feng chuan Mr. Wow ngati nge penicillin ni pek chan kha mi pui I chen pui du wanga ni ti I soi mai lo angai swa ro pui si che a ti in a zot Shinian chuan engthil po soila a oi don chuang lawa midang ngai ang thau khan anga ya omzia omlo ti in a changa akal ngal atuk lam chu ni in Jawing chu tiffin nen gu tyang min mutur chuan damdo in lam chu apan le a office a chuan in mu in tian ming chuan ti tur nei thu so in chotalo ngak mai tur chuan ti a chwa san Jawing chuan thalak interval chu enin Shinian thalak chu a mu a ama chan tu ina abun sana ang cha cha khalo bunin mak chu a tilutuk
pona chuan director u khalo omring to in chan chin chu alo zota tian ming chuan I du ang chu I ti thayang ma se di mang che a ti a director chuan a thu ani to thu soin alut nga le kong khar chu akal nga la jawing chuan tu ngei ni ti in kong khar lam chu apan nga le tian ming chu a awa director u chuan aw vak mala arun chan chuang lawang che ama khan hetia anga ka che theinan hian min pui zo kalom akai san theinan alo ti jawing chuan tian ming chu chutiang mi anilaw alo ti le tlat director u chuan I du chuan ama nge I zo donya I mail chale mai local te ti in khoi lui chu atum Sinian te ron lang hlolin feng chuan jawing in gu tian ming mutura akal le thu chu ashile damdo in lampan chuan aron kalve ta nga la director u chuan jawing chu khoi lui chu alo la tuma jawing nat na ron chwawang chuan a che hlei thei to si lawe Sinian te chu ron thleng man lawin director u chu aron pot sona ami te ho chuan an man ta nga le Sinian chuan anu pui hwal chu engwanga lo khoi ngam nge ani chu zotin amazing zuk la chuan amit bula chuan anor saka na chu ati in a chena sa hle a director u chuan ngai dam dilin a mei chani ti a sha lo thu le sia se chu chung ati ngam ngai do lo thu te chu alo soi cham chi a Sinian chuan doctor na I chel le thei to dol si lawa jiu ne na ka thonang che ati le director u chuan jawing chu ngai dam tur te ati in a awlom loma ama te chu a in beng sok Sinian chuan anaw te chu director u la bo va tur chuan ati jawing bula chuan va thu in a maya chuan adom saka jawing chuan zo tur chikanei I thalaka isana bun khi itani emeti in zot Sinian chuan ka va shelo ve ti in lo changa jawing chuan katan apoi mote mai nia Mr. Huawa kumthum lam ta khan accident I to wangin I shot na te kha I hlo sia ati chu Sinian chuan feng chuan min lo chwa san ta che khi sana ka nei le nei lo a phena enge in thup ti thlengin lo wa chui ro ati a feng chuan ole ti in a kal san jawing chu pom chu atum chu lo du lowin Sinian chuan inun na chan tu ka ni hi ti in apu chuak luya kara chuan chuti rin nai lutuk chuan abula chuan a thu jawing maya a khoi chu ami tui chu arun ta Sinian chuan chapsu engtin ma ka ti don hlei nem che alo ti jawing chuan a chana wanga lom thu shilin na a nei le huna a tom sak zel to tur thu chu a soya engwanga du tlat nge ani chu a zot bok Sinian chuan ka thu chu oi viau la chu ka du kher lo mai thei che ma se tuna chuan ka du che ani ati a anin lama chuan a shwai hoi inan va thleng che chu anom puite chuan che bayan lo bok sap pa rom pakhata chuan lo puin inzir na tam tak ru ro lem le mishing lem te chu alo om nuala jawing chuan mu nom ti tak chuan a ene Sinian chuan akor chu thlakin an pahnih chuan pa ngai tak chuan an ti ve a Sinian chuan mi a tha hnem to thu chu soin ruang ho chu inzir nan I mang du emati in a zot jawing chuan dulaw chung ai chuan mi tha hnem lo tum zok ro alo ti Sinian chuan pom le thutin chutlenga chuan a muta min thla ro ti in jawing chuan alo nem wak ingoi lo ni chuan ingoi thak thlengin ka fo pangche alo ti si jawing chu angoi ve ta maka Sinian chuan khoi du che ni ila kara khan ka ti dai to ang ta hian ka shwai kher lo bok ang che ati a thin chalawi nei ti ka sia ke en chin don che ani ati jawing chuan anat na chu in thla chhon thil ani thu soin doctor tam tak an lo be don to thu chu a shila Sinian chuan chung doctor ne na te khin lo tur ati in ama wang chawa medical zir thei ala ni thu te chu a soi a thin chu check sakin I thin phu wa rang ve ati jawing chuan
chu a thalo mi ti in lo zot wat Shinan chuan thalo shan lowe keima nge in I surgery chu ka ti sakang che kum thar zowa alo ti jawing chuan Mr. Wow voi khat kanun na min chan sak to a ilaka banai ka du to lowe ka ru seng don si lo che a ka kal photange ti in kal chu atum Shinan chuan dangin doctorin kal ron ti ma in an kal ngai lawe inun na hi ita moti su I engkim hi kata ni vekto alo ti adam doi eidan tur le a eitur te chu pe in feng chuan ne na chuan va thla tur chuan a shrila jawing chuan ama in a ho thaya ngem ti in a zuat Shinan chuan keiman ka thla zawk ang che alo ti wang chuan feng chuan thla zawk chu a thlang le a Shinan chuan an kal chu en zu in anui ta suk jawing in lama pan lai chuan gu tiang ming chu ron lang thutin a ron pot dinga jawing chuan thil thlen lai khan khoya ngei om ti in lo zot nga le in nei bok chu a soi le gu tiang ming chuan a soi to anga warta fan thu chuan a changa a ma thil thlen dan chu ron lang in jawing a thoma shat khan pona chuan a lo la ding renga ngai dam chu jawing sha lo chuan adil mol mol Shinan te ron kal chu mu in abiru nga la thil thlen dan chu a lo she ve vek chu ni in li jawing hi marshal haunen in som na an nei amoni le ti in ngai to a tun hun chu ron lang le in gu tan ming chuan marshal group ne na in som na an nei le nei lo chu an zo ta jawing chuan an nei lo thu wa changin ani ang mi swal nen khan engtin nge kanin som thayang thil ti thei ve I du na hian ati azo to che ni hi I du chu ti ro ti a soin thin rim tak chuan kalsan chu atoma gu tan ming chuan pot le in thil ti thei du chan chu ama ven hima du wang chawani thu chu soin jawing po chu in beng dai ve le mai bokin a kut chu enin a chan la ya a san bun kha khoya nge om ti in a zot gu tian ming chuan thil thlen dan chungai to le tin jawing chan tu kha Shinan ngei chu alo ni zo ka man mo taka kal tur an awangin jawing har hun alo ngak man lo ni gu tian ming chuan chutia akal san lai chu alo mu Shinan sana thau chu charin shal chu atum jawing la har lo chu en rengin a mel thali mai a ama chan tu anga min sha chuan min nei nge yang ti in alo soi har hi alo ni a tun hun churon lang le in gu tian ming chuan inat na kha ka chan chhuat che po khan azwa sa to si a khonga yin thin rim lo sham ro kha sana kha chu tuition man turin ka shal dai to lom ti in tinge chu min zo ati le ta jawing chuan kha mi swal kha min chan tue mo ti in kalo ngai to mana ani lo chu kalom hle mai ti in ngai to zu hi gu tian ming chuan anu mu tir wa tur thu chu soin anin thla filter ri Shinan te kharon lang ve le in feng chuan director u an dop chwa to thu shilin khang thil ti phasak tu kha gu tian ming ani thu chu alo shila chu mai ba ka chuan an din fanu juman li nen akop thu chu asoi te la Shinan thin chu arim hle an naw pakhat chu ron lutin an mani kal zonga kal phatsan tu wanom thu chu alo la shil zuya rang lutuk chuan an chhuak ngal jawing chu ho tumin konga mi puilo tam lutuk le sipai hawa mu chuan mak chu ati hle a midang te chu thil om dan chu azot nga le sipai hawin phasan tu an ron man thu chu an lo shil ve a chu ti lai tak chuan sipai haw chuan phasan tu an soi le fau baw jawing ka zen chu an ron chwa puye jawing chuan mak ti hle in fau baw engwangin nge an man che alo ti chula sipai pakhat chuan engwanga lo tong ngam nge ani ti in silai chuan atin ngal ngot silai churun puak thutin Shinan chuan chu pa kut chu arun ka saka I tha empty in jawing chu azot ngal jawing la chuan I that che palom alo la ti Shinan chuan a thi chuan lo hi alo ti du le ka jawing chuan a u naw pa an man chan chu azot Shinan chuan phasan tu ni thu chuan lo changin jawing chuan chung ati arin lo thu chu alo soi ve ngal zat bok
Shinan chuan a beng bula chuan a thil ti a pom vek to alo ti a Jawing chuan phao bau chu vakal hnain eng thil ngei lo ti in a zawt Shinan chuan phao bau chu ron rekin tu nge a tho pui le tu thu hnuai a thok nge ani chu a zawt Jawing chuan khonga in tin a su ti in a kuta chuan a lo vuan Shinan chu in sum le shamin anaut e hne na chuan kalpui ro u nakina keiman ka do bang ati a Mrs. Lee chu chap chunga ron chuakin Shinan chu zangai sham tur chuan a ron ngen chutianga ati phot chuan Jawing chu an pek ngal tur thu chu a soya Jawing kuta chuan wanin an enkol naman anga ngai mai tur chuan a ngen bok Jawing chuan pite ti chau chu a soi thei Mr. Lee chu a om dom chunga ron chuak ve in a thu soi chu enga ma ngai lo tur ati in ho tur chuan ati a Mrs. Lee chuan phao bo kha if pa ve thawani kha chung thil chu engtin ngei soi thei chapur chung chuan a lo ti a Jawing chuan Mr. Lee von na chu da thlak sakin kapute ke chu min ngai twa su ati a Shinan lam chu hoin Shinan chuan a kut chu a lo pe a Jawing chuan she tak chung chuan a vuan in lama chuan in shwai ho in Jawing chu ading tata Shinan chuan madam huawi I du dan khan ta che a lo ti Jawing chuan Marshal huaw ti in awa Shinan chuan khat yanga min au dan anga thil min dil don chuan engma iti hlotling lawang ipasal ka ni a alo ti Jawing chu a pen hnung shet Shinan chuan madam huaw I dan kha ka du hau lawania alo ti Jawing chu a tol ma li a una pa chu engtia ti nge a tum chu a zawt Shinan chuan run thawin pu in dokana chuan a chuti ra nai taka chuan a nim Jawing chuan lo nim sonin chutia anga lo tur chuan a lo nge na Shinan chuan naktuk hi kum thar ni to a atuk lia chuan kan nupui ini ngei to ang alo ti Jawing chuan nei du lo ta che ila ka unau pa chunga khan engei ti ang ti in lo zawt Shinan chuan engei ka ti ang ka soi thei lo ti in lo chang Jawing chuan nei che po ni ila ka hmangai ngai chuang lawang che ati chu chuan Shinan chu ti thin rimin a ngonga chuan na re ka min hmangai lawa ka buai law ka kya ngai hi ka du ber chu ani ati khafak Feng chuan apa in a biak du thu chu ron shelin Jawing chu a tha deuh sok phone chu va mangin apa chuan jeu mi te amana wang chuan a ron hawa chhuakal tur ati in phone chu a da le ngal Shinan chuan thin rim tak chuan Feng chuan chu a mela Feng chuan ngai damalo dil ngal mitang te chu kan chwa vek do na mi ti in a zota Shinan chuan jeu che dan turi ngai chang photang u alo ti Feng chuan gotian ming te lo kal tura an ti kha an lo thlen chep to thu chu shelin Shinan chuan ani chuan in siam nga lang guwa po kha chwai turin lo pe yang che ti in an chhuak ngal Jawing chu ruma chuan omin pon lam chu alo thlir deuh wangwanga Shinan chu moi taka in thuamin a ron lut hei ikor hak tur ka ron ken chi a hei hi haro ati Jawing chuan zanja pa ngai moi anilom ni ka hadu lo alo ti le tlat Shinan chuan ani chuan keiman ka hak tir che anga ani mai ati chuan ama a hak thei thu chu alo soi le wat gotian ming le anu Mrs. Gu te chu lo thleng to in zanja kil tur chuan Shinan te chu an lo nga ka Mrs. Gu chuan chutia anga Shinan in zanja kil tur a som chu lo in ti thei ve hle in alo tong siam siama gotian ming chuan nu ngoi to ro hetiang hmuna ikal ngai lo ti a shat lutuk alo ti Mrs. Gu chuan a ho emai anom puite po kan bula anding moi ania keini te chu kan changsang lutuk alo ti vel Jawing chu moi taka in chein aron chuka gotian ming te amu chuan makati in enge anlo ti chu azot ngal gotian ming la chuan in zom na chu an nei tak tak emoni le ti in angai to a
Mrs. Gu chuan Gu tian ming hne na chuan Jawing ti ang mei chia chu lat tur ti in a u nau pa phasan tu ani thu te chu asoya Gu tian ming chuan fau bau mo ti in Jawing chu azot Jawing chuan ka u nau pa kha phasan tu ani lo alo ti Mrs. Gu la chu atong thei bok si Marshall hau mewin an manania engtin nget phasan tu ani lo ilati thei ti in a kok sok sok Jawing chuan wau shi na nin mo heta local tur hian ti chewa ti in Gu tian ming chu azota tian ming chuan ani thu chuan alo chang Jawing chuan nutei hi kalpuila le le vatra u ani chuan ati chul Mrs. Gu la chuan nang hi tu nge moi ni le ke nia lo min som nang ni lo win chu mai ba ka ka fa pa hian anei don lo che nang ang mei che tan hian ka fa pa hi ka phal lo alo ti Jawing chuan a ma khat swat min ngai na hle si a tian ming inu ngai dan hi chom pui ve em ti in a zot le tian ming chuan fau bau kha Marshall hian an man sia Jawing nen hian in som na nei se chu an man hau lawang ti ngai to in kanu in arem ti miao lo chuan ke chuan kapum mai anga ya ni alo ti Mrs. Gu chuan ama kha chuan ka fa pa khan enkol tu amamo wang mai ania anu pui tur anga soi chekani nang ang mei chia nu le pa po nei to lo nat na nei le ngal heta tang hian chuak va ro ti in anema Jawing chu chhuata chuan atlo nok adam doi bur chu thlawin shinan ma a tak chuan a oma Mrs. Gu chuan shinan chu tlon lutuk chuan a lo be ngal tian ming chu chawai buk ve tur te chuan a ti shinan chuan an pahnih chuan chang lawin Jawing chu apum thawa anat le nat lo chu azot chutlenga chuan chutirin abula chuan a thu ve a Mrs. Gu chuan Jawing churon kok le sok sokin Mr. Wow he nu hi kan chung ko zinga mi ani lo mi zak thei lo takani hi ati twar twar shinan chuan a ko na ku zung chang chu na tak chuan a mer saka anem pop chhuata chuan Mrs. Gu chuan anna lawania ti in anui tlon cheu shinan chuan chutur chuan ati a Gu tian ming hne na chuan Miss Lee nen hian engin som na nge in nei ti in a zot Mrs. Gu chuan lo chan sak le man mo in engma an nei lo thu le ka fa pa hian ama khan ani nun na hi a chan sak to a khata tang khan ka fa pa bula hian pangrem ang main a betani alo ti shinan chuan a pasal hwala mo ka ti che a engma in som na in nei lo chuan a tha e vo ina ka ko na chan cheu chu Mr. Gu hi anu pui tur ne na in mutir ka du wanga ne ti in din fanu Juman Lee chu a ron luta che baya ron buk shinan chuan he hi anya mel shatir che ka tum din fanu Juman Lee ati chu an pani chuan in enin anin ko ve ve a shinan chuan in lawin sheto ami ati Guten ming chuan a phangal wat shinan chuan ka shada ne na vain ang lo ve Miss Ju hi a ma changa ingai zong to ani si a alo ti tian ming chu angoi tarenga shinan chuan chura u atile Juman Lee chuan ani ang anei du lo thu chu alo soi shinan la chuan anin mu to zat nen thlap chuan arun soya ilo sheve ka lo Juman Lee chuan ti in makati hle shinan chuan ani chuan inin nei na tur soi felang o ati chu Mrs. Gu chuan kan van lom don ve Miss Ju hi a mel cha in a fel mel ro pui si a alo ti a alo fak nga luam Jawing chuan tian ming chu eng tikat changa lawin mu to nge an ni azot Juman Lee chuan tu ngei ni ve a ngatan nge chu chu iti alo ti shinan chuan Jawing chut na chu pot na yin a ko nga chuan a dom saka kan nu puya ni hi ati Juman Lee chuan chutia anga ati wang chuan ngai dam chu adi levat Mrs. Gu po chu chhuata chuan chingchi in Madam Wow min ngai dam ro ka chunga za ngai sham ro kalo tong hnem ma ani ti in amaya chuan ama le ama chu ain benga shinan chuan thil sha solwanga mi atha mai bik lo thu chu asoya Mrs. Gu chuan
kalome ti in a thu le si nan chuan ei ro u keima nge yin ka siamani kha ti in sa chu ei tur chuan na ti hloma jawing ei tur chu do tak chuan na pe tian ming chu kan pui zo na che kha ila chang me lawanya ati kher tian ming chu angoi ringa si nan chuan mani ya dam do ina thil thleng kha i shewe em ti in a zot le gu tian ming chuan an soya sha tho chuan lo chang si nan chu noi sukin feng chuan Mr. Wu kha ron shwai lu ta che ati director u chu ami pani na an lo tan sakalo ni thi deuh nuang chuan an ron shwai lu ta jawing chu ngai dama ron dil ngal chung chung tian ming chu kokin ani hian a lom madam hi kabial nu ti a ke in chu chu lo o in khoi che kha katum ta ni ati jawing chu thil thleng song song te chuan a chhong in a ril ru chu an a hle a director hu chuan Miss Ju khapa kharing su madam nen hian a kop chewani kha madam khoi ka tumte kha a phalna thlapati ka ni kha ati le juman li chuan go tian ming eng thil moi lo ti a ti in thin rim tak chuan a zot Mrs. Gu chu ding mewaron chongin ka fa pa hi he pa hian a pu chhian ni hi akai sang don ti a shat wang ve ka ni hi te chu a ron ti go tian ming chuan man li ni lo jawing madam ka ti na ti ba no yin ama a chuan va ching chi in ngai dam chu adil mol mola si nan chuan engtia ti turin nge min du ti in jawing chu azot jawing chuan kan pani in karanya keiman chinfel ka du ti in ama a chemte chula in go tian ming chu vi mai chu atuma tian ming hlau lu tuk chuan jawing min ngai dam ro ti in a chapur to inun na chan tu ka ni hi ati a jawing chu in ngai to in tuna anun na ka zwan ni chuan ani laka hian ba ka nei to lawang ti in chemte chu a thla a kalbo nga ro voi khatma ka mit mua hian ron in lan to suang che ril run na tak chuan na ti Mrs. Gule Juman li te chuan an zoi chuak ve nga la si nan chuan ron kal na in ani angwanga chaplo tur chuan a ron ti jawing chu mitui parol kwang chung chuan ani kha mi cha chu ani haulawa ma se nang po hi engei ni chuan ati kalsan chu atum si nan chuan dokana plate ho chu nem thavekin jawing chu a chuti ra chutiang ma a hwa chu a she thiam lo hle jawing chuan ilomem ani kha engtika ma ka muto don lo alo ti sinan chuan idu emo du lo emo nang nen hian kanin nei don tho tho alo ti jawing chuan nem sonin nang angram hwa hi engtika ma ka nei chuang lawang che ati ve tlat ke ye hwa sinan hian ka du chu ka nei thin sinan chuan ti in fau bau chu a ron shwai lu ti ra jawing chuan chhuatur chuan a ngen sinan chuan pakhat zok zok ka hne na in omangai thangla ati fau bau chuan jawing chu ho zok tur ti in ngai to lo tur chuan a ron ti ve chang chang jawing chu ngoi deuh wang wangin ka unau pa zok hi horo se ati sinan chuan thutluk na isiam thiame ti in fau bau chu ami te chuan an ho ti ra jawing chu punolin room lama chuan a kalpui ngal kuma chuan mutin ka ke ngai omreng to don ani ti in adu lo chung chu khoya tum jawing chuan thlawa tur chuan a ti chula chutian omlai chuan an nau zinga pakhat chuan kongka churon kikin sinan chuan kalbo tur chuan alo ti an nau chuan madam chung te anya apoimo an ti ya ti in a ron soi jawing chuan khonga yin min byak tir lok ro ti in adila sinan chuan khati chung khan mo khongai min dil don na ati jawing chuan a fo be tang nge a sinan chunoi sukin mi in khongai min dil hian kati sak ngai law ma se nang ma laka chuan kadang tlatani ti shilin a chung te chu abyak ti ra Mr. Lee nat na chu lo chuak le in damdoi ina a om thu chu an ron shil jawing chuan sinan chu enin
kapute ya achalo lutuka tuna ka mu nga la nga ya ni ti in kal chu adil shinan chuan aku chu wanin ka kalpu yang che ti in damdo in lam chu an pan ngal damdo in an thlen chuan Mrs. Lee chu Mr. Lee bula chuan thu in alo chapa ipute chunga hian thil thalo thleng ta se engtin nge kanom ta kang alo ti drawing chuan adam le mo yang ti in a nema Mrs. Lee chuan anat na hi adam thei to hleinem ipi khan aneya inu in anei boka nangpo ibang chuang law ti in a chap fa bo chuan kanu lunga su keima ka omalom alo ti Mrs. Lee chuan zirlai moi ilani khai engtin nge nai tho theyang ti in alo haw doctor churon lutin inva beng cheng ve dam lo khan chul hadam amamu ania ti in ron hawa drawing chuan enge chen chin chu alo zo chiang doctor chuan tlailam ma a zai ani lo chuan enge achunga thlengang ka soi theilo hetiang lama thiam tak doctor David America mi khan aron ti the ni top lo chuan alo ti ma se ama ang thawa thiam anwai zir chuak heta hian oma sin tunge ni kha o ti in ngai to a drawing chuan yang min kha ramdanga zirani takha ama kha ani nge yang ti in ngai to gutian mingani em ti in zota doctor la chuan chu tunge ka shengai law o kamisoi chu kan marshal hwau shinian hi ani alo ti drawing chuan mak chu alo ti ril ruli a ama endik level te chu angai to chuak Mr. Lee chuan drawing marshal hwa chu nangman khongai takin bero isoi ni chuan ati hlotling nge yang ti in alo ngen ve bok pona chuan shinan chuan drawing chu lo ngakin meizal chu alo zu a drawing chuan ta hian engei lo la ti reng ti in a zot shinan chuan ipute chan chin kha ka shalom thil ti sak tur mi ron ngen hun kalo ngak ti in alo chang drawing chuan nang hi kapute surgery iti theinan enge ka ti nga yang alo ti a shinan chuan zungbun chu phorin min nei ro ka kya nga kum khwa in I omanga ti chuan ipute chu ka ti dam sakang che alo ti drawing chuan mi har satna ilo mangchang kaya mo ati shinan chuan I dulo chuan ti in zungbun chu da le ta tum drawing chuan la inabuna kapute chu tuna zai ngal ro ti in ashil shinan chuan nupuite chuan an pasal te na an tho donin vanei nan an fop china nia atili a drawing chuan enin a fopa apute zai saktur chuan an lut shinan chu operation anei la chuan pona chuan an lo ngak chapa vengchan chuan drawing chu lo va chol hadam ri tur chuan ati drawing chuan angai lo thu chuan lo changin lom thu chu a shila lunga su marshal hwau hi doctor ka sha to chuan ala thiam berania ti in lo nem drawing chuan tak tak mo lo ti in shinan chu ron chhuakin enge chan chin chu an lo zot nga la shinan chuan tlang taka akal thu chuan lo changin drawing lom lutuk chuan alo kwa a har chhuak thutin a thla le ngal wat shinan chuan akonga chuan domin heti anga I omdon ani chuan doctor tak tak ni mai chu adu thu te chu asoya drawing chuan midangan om ve vek hi min thla ro alo ti shinan chuan ami te ho chu melin lelam chu an hoi ngal chapa kumthar zwa in nei na pa ngai takan bo sai don nya ati drawing chuan in nei na pa ngai tak nei ai chuan thil dang chu adil zo ka shinan chuan ole mase in nei na pa ngai tak chu kan nei don thawania ti in ho to angle ati zui bok in lam chu thleng le to in anom puite ho chuan chibayan lo buka shinan chuan nangma rongbol saktu turbik che ithlang don nia ati drawing chuan chung amamo lo tho chuan a changa shinan chuan akonga chuan domin alama chuan a pot nai li drawing khan mamolo ma se madam hwau chuan anei ngei tur ani ti in chunga chuan an lut drawing chu khuma chuan thu in lekhabu chu a chiara
Shinan run lu don le don lo chua en zeu zeu bok Shinan thoma shat ve le chuan le khabu chu da in amu hil der ta nga la Shinan chuan sha in anui suk abeng bula chuan imu hil tak tak to anyang ani chuan fop chepo ni ila ishedon lo ani hi atie jawing chuan run nemin enge soi omja chu a run tiwat Shinan chuan miswal tak ni mai la I in rin mat chu engmai chunga katilawang alo tie mu in jawing chu apot na ya jawing chong le tum chu I chong reng ani chuan ka in sum thayangem ka shelawanya alo tie jawing po chungo in a oma chuan a bei ve ta hle hle Zinglam chu ni in jawing run har chuan Shinan lam ava hoi chu alo thau dai to lo ni in paper lo nu che in adam doi ei the ngil lo tur chuan ati a jawing chu nui sukin doctor chatak chu ani ve nge hi ti in angai twa anom puite chuan jawing ei tur chu paisa diamin anlo da saka Shinanin adam doi ei the ngil lo tura ati thu chu anlo shil jawing chuan kathil ei zo hian school lama ka kal thengem ati chunu chuan chu tianga thu anei lo thu chu alo soye Peter pakhat chuan keiman thu chu ka nei lom nunglama chang chuan a ron ti a huang nai ni in Shinan pi alo ni jawing hne na chuan a ron in mel sha tira bracelet chu abun tir anin nei lom puinan ramte chu a pe boka ka Shinanin adu chan che hi ka she thiam che e mei che mel thataki ni wang ani hi skula khan ka kalangai ti mi kha I ei tur hi han ei phot la ikal donania alo ti jawing chuan ei tur chu ein engwanga bu hop mai mai ei nge ani chu angai twa Mrs. Wau chuan Shinanin ei tur tha tha chu mi puite hne na apek thu chu soin nongang mi te chuan engwanga ho em nge an ni chu achana sha lo tho te chu a shil ve mial miala jawing chuan apoi ka tilawanya ka ei thei ve ka lom ti in Mrs. Wau chuan jawing chu angai na ngal hle a jawing te school lam chu ron langin a zirlai pui mei che pahni chuan Shinanin an school ta na building pahni apek thu te chu an soi cham chi a Shinan mei che du zong chu eng ang mi nge ni ang le te chu an ti jawing chu ron thleng ve che in a thutna lam chu apan nga la mei che pahni chuan jawing ang mei cha chu a hwal sung an ni ti in a una pa phasan tu ani thu te chu an soi le a principal chu ron lutin jawing chu a run pan nga le Shinanin that takalo en kol tura ati thu te chu shilin adam doi ei tura ati te chu a run pe a mei che pahni chuan jawing chuan an principal chu Shinan laka him adu wangin a thleme mo an lo ti anlo soi sel vaka principal a chuak cha chu jawing bula chuan vakalin ti tur chu an va shil cheu jawing chuan chung zong zong chu engten nge keima in ka ti theyang alo ti pakhat chuan nang ang mei chia mani principal te po I thlem du ania I zak lo hle mai a ti jawing chuan enge soi omzia shil hai tak chuan alo ti pakhat zok chuan I una pa po phasan tu mai mai chawini kha alo ti le jawing chu dingin phasan tu ni lo thu chu a soye mei che pakhat chuan le khabu chuan a chala chuan a voma jawing lu chu a thi chunu chu a hmaya thinrim tak chuan a beng ve a chunu chuan nang ang mi zak theilo lutuk hiam in bengam ve lamo ti in a thian te chu man be to u a ti a chemte chu la in I mai hi zai sak che ila mi po I thlem ngam to lo de wang a ti in lam chu ron langin Shinan ron ho chuan jawing chu a ron zonga school kal thu chu an lo shele Shinan chuan a pasal nei ni a po school kalamo a ti Mrs. Wau chu ron chongin keiman ka kaltir ni kha heta chuan sipayan tam si a hlawanga sin a ron ti Shinan chuan ole ka pi itunu thari duat em chu ka va shwai ho nga lange ti in an chuak ngal jawing te kharon lang ve le in a hmai zayan tum lai tak chuan mei che pakha chuan du tok ro u engthil ngei ti a ron ti principal fanua lo ni a
chu nu chu alo in soi fiang nga char char principal fanu chuan ta mudan chuan invite hian in ti boy zo ka ni hetiang mai moi tur hian ami in local chuak wat ro u ati a an chuak ta vek jawing chu en wangin ka hriat nu wa han ang em ati ril ruwa ngai to chuakin ni take senior shinanin a chan chwa nu kha ani hi ati kha inshuro ichela thiania ti in romol chu ape a jawing po chan lom thu shilin alo la ve mai principal fanu chuan kha senior shinan min pe ka ni kha heta hian a zir ve china kanin kom ngai thei lutuk alo ti jawing chuan chu chunga tinge min shil alo ti kumthum lem ta khan inun na chan chuak lo se chu anei hau lawang che principal fanu chuan na tile jawing chuan engthil nge moi soi le mak ti lutuk chuan alo ti principal fanu chuan Germany ya ithil zirna tur ka ti fel sakang che senior shinan hi chuti chuan kalbo sanang che a ti ve ringot jawing chuan chuti angai du vewani chuan tinge amai shil mai lo anu pui vo lo hian a ti ve kher principal fanu chuan engtin momin ti kha ti in amaya chuan a benga jawing thinrim chuan a beng let ve principal fanu chu thinrim swalin a sira chemte chu la in a mai bok chu jaisak le chu atum jawing chuan akuta chemte chu lo dangin a thi zoi ya shinen te chu ron thleng cha in principal fanu chu aron pot son wata jawing chu icha em thi ba chuak na sa ve ti in apui ngal principal fanu chu tu te shep ngei ni a hetianga kanu pui chungai lo chet ngam ti in silai chuan a tin principal fanu chuan ani na te chu lo soin senior min she to lo mi alo ti shinen chuan tunge ani a boy lo thu chuan a changa principal churon lutin a fanu chuan puitur chuan alo ngen ngal principal chuan bengin engthil poi ngei lo ti in shinan chungai dam chu adil ngal wat principal fanula chuan henu hi seniorin anei chan chu natna neyania anun a chan chwa sakwang ba ka nilo keipun ani hi nei ve ka du alom alo ti jawing chuan engthil moi soi kha alo ti principal fanu chuan engkim ka shevek kumthum lem ta khan senior hian a chan chuak che a chuwang mai moi ni hi anei che alo ti shinan chuan ani bak hi kanupui ni thean omlo alo ti ve mak principal ne na chuan kanupui nuam taka azir lai azir theinan building ka pe chewa hei hi momin ru le dan chu a ti principal chuan ka fanu ke an ko thalo wangin min ngai dam ro a chunga engpoi ti theiang alo ti principal fanu chuan kapa senior thi kala du lawanya min ngai dam sham ro u a ti ta chula shinen chuan feng chuan ani hi kanak te hne na khan va pero anma ne zir tir turin ati principal fanu chu chapin shinen kabula chuan a thingchi a anun na zwa saksham tur chuan a ngen jawing chuan shinen bula chuan thatlo tur chuan alo ngen sak ve bok shinan chuan ole kan nu puin angen sak bok che si a inun na chu ka zo ang ti in ami te chuan an shwai chuak shinan chuan midang ti boy tu che an omem ti in jawing chu azot jawing la chu angoi tlat shinan chuan tunge midang in ro che u ti in a aw a ma a mei che pani te kha lau tak chuan an ron lut ngai dam chu ron dilin anin soi fiang nga la shinan chuan an ni ero chu akal tir ta thunga thil thleng zong chu jawing chuan zo lawin anat na chu aron chuak le a om chu domin ni khoshilo chuan a om le shinan chuan CPR chu a pe nga la jawing chuan kumthum liam ta a ama chan tu mel kha mu ve che in shinan hi alo ni renga aron har chuak chu a chan chwa dan chu aron zot shinan chuan CPR a pek mai tho chu a soye jawing chuan tun chuma mi ni lawin ti a soye tum chu a chong chuak thei meu si law shinan chuan thok la tur ti in lama chuan a shwai ho nga la in lama chuan shinan chuan dwa tak chuan jawing chuan en kola jawing chuan a chiang dam doi chu a tauza chu soin
khoi ai mu nge ti in a zot chinan chuan itan chuan engpo ka ti ang hei hian ka chiu ze ang chinga in fit deuh huna keiman ka zai don chenia a ti jawing chuan a thalum ti in anuya chinan laka chuan ain hong ve chan ta deu thil zo atum chu feng chuan ron awin kalan ngai to thu chu a ron shil jawing chuan vakal ro nakina ka zot mayang che alo ti chinan chuan lo hadam la ka zo vele ka lo let li ang ti in a kalsan chinan chu office a chuan ron langin paper poimo mel tak chu a hala feng chan bula chuan ju chu alaka khongai deu tura asiam tur thu te soin a rahman dan chu a shil jawing chu ron langin chinan ei tur chu a ron ken chinan chuan lu tur chuan a ti a hadam turin ka ti che sia engei lo ti in a zot jawing chuan kanun nai chan sia sup ka siam sak che ni hi ti in alo changa chinan la chuan sup tluk lek chawin mo inun na chu alo hluta alo ti jawing chuan i ei du don lo chuan ka kal don ania a ti le chinan chuan potle tin a sup siam sak chu a ina a konga chuan wanin enge mo chu a soye jawing chuan midang an om ve hi a ti chinan chuan feng chuan chu signalin a chhuak ngal wat jawing chuan a pute ya a chhuak to don thu te chu a shil ve a kalangai thu chu a soye chinan chuan ka pute ya a chhuak to don na mo engtin nge ka thei ngil thei keiman ka kalpu yang che a lo ti jawing chuan a poilo na tho tori nei sia keima in ka kalma yang a lo ti ani chuan ka vatla tir talang che ti in anaw te chu atira jawing po alo nui sak an pani chuan in en rengin jawing chuan shinan kut chu ala a oma chuan a khoi tir ka sha to nu ang hle mai a ti shinan chuan mong changa abianga dumin fo chu atuma anin fop chep tia chuan feng chuan chu aron lut le thut jawing chuan na chu thok phot ro ka kalange ti in a chwa sana feng chuan ti dik lo ka na yomi ti in a shil hai lutuk chinan chuan voi somni tlan chhuak ang che ti in a kal ve ngal jawing chu dam do in a chuan vakalin gutian ming nen chuan anin to ka tian ming chuan jawing ti in lo aw jawing chuan heta hian engei ti in a zota gutian ming chuan min ba na ka thil te kala ni hi kumsom pare chung rim takin ka thok ve a nangma wangin tu na min ba na ni hi alo ti jawing chuan tu nang thil zong zong a then nu po hian min la pu ve ka mo alo ti ten ming chuan akuta chuan wanin chinan hne na ana pale tu rangin sak tur chuan a nge na chinan chu aron thleng ve chutia anin belai chu alo mu ve vek an thu soi shat phak lo wang chuan a thik le a akal san le ngal jawing chuan akut chulak son sakin gutian ming voi khat ma ka mit muarun in lan le to suang che pasal nei lai ka ni to hi ti in a kal san mak sin chu in thlakin gutian ming tenu fa chu khopui chwa san tum chuan an lo kal mek poisa an nei lo zia thu te chu an soya chinan chu ron lang thutin Mrs. Gu chuan an chwa don mek thu chu soin tin a lo sham tur chuan a lo ngen chinan chuan anaw te chu tian ming chu man tirin silai chu aphor an nun na zwa sak tur chuan an ngen chu la chinan chuan silai chu tian ming sira chuan kapin a hlo em wang chuan ni khoshilo chuan a om pha a chinan te chu kal le ngalin kara an chuan nu chuan feng chuan engwanga that mai lo nge ani chu azot chinan chuan kan pui nun na voi khat alo chan him sak to a ngiu nei na chu swalin ka thong rol tur ani lo ti in a chang jawing chu mutur chuan a in siama asam te chu alo khui chinan chu rui tak chung chuan a ron luta jawing chuan ilo ho to mo ti in hlim tak chuan alo lo ma chinan chuan dokana chuan chuti rin vo ina ibial palhui ne nin mu chu I hlim hle mai alo ti jawing chuan min lo zui ru amo alo ti chinan chuan a du lo chung chu fop luin jawing chuan lo nem suna chinan chuan tite hian a fop ve ngai che em inun na chan tu zo kha lo ni taila min mangai zo ka ngem
nghe ni a thil dang wang zokin I thla theilo te chu ti in a tong khuma jawing chuan a hmaiah chuan bengin I rui tak zet ani hi in pui ka ni to hi min ring theilo em ni a ti Shinan chuan du tho tak chuan a soipo chungai thlo chuan a fop li a har chuak thutin ka ti palani a ti a jawing chu thin rim tak chuan a chuak mak jawing chu thuthlengah chuan amu hi la Mrs. Wow ron tho chuak chuan ron mu in an naute ho chu a hau ta shepa jawing chuan lo chan vatin lekha bua chher lak lowanga alo mu thluk pal thu chuan an thawang chu alo ho vat Mrs. Wow chuan kha kan mi swal pa Shinan wang kha ani mu alo ti le jawing chuan nilowe kapi ka lekha bu chher wanga lom ani tak tak ti in kava in thak photange ti in a kalsana Mrs. Wow chu Shinan te ruma chuan valutin Shinan chuan zu chu alo la ina bengin in pui engwangin nge thutlenga I mutir ti in a hawe Shinan chuan mo thutlenga mu mo mi khwal ruma amu mai amokatia alo ti kavakal nga lange ti in a tho chwa chwa Mrs. Wow chuan thlem nge nge yang che ti in a hau chun zome Shinan chuan jawing chu thlem lung oi tumin turo te chu pe ka tuma jawing chuan hetiang hi ka du chu anilo alo ti tlat Shinan chuan engei du ti in a zota jawing chuan in za ton na le in rin ton na ka du ani min pe theyangem ti in a kalsan le mak Shinan chuan a hnuai thok nu pui nei te zinga an nu pui te ne na in ngei bik te chu a kau khoma an nu pui te an thin rima an thlem dan te chu a zot pakhat chuan wang deuh hlek chuan khuma adik vek thin thu chu alo soi zewa Shinan chuan chung mai soi lo tur chuan ti in dokan chu a beng ri chhuai veng chuan Marshall ngatinge fawbo kan zong mai lawang madam nen hian seilan du nan nya adu zong te chu a shiberang chu aron ti Shinan chuan netake kapute te na chuan ivakal ti ang o ti inan kal ngal jawing churon langin konga chuan na ma in lo kala mipa pakhat ron langin Shinan chan pa ni thurun shilin Shinan in shwai tur chen min ti ya aron ti jawing la chuan lo ring ve main kara chuan a luta an sir loka chuan fawbo chuan lo mu in khonge mokal don le atinwa nuwa jawing te kharun lang le in mun mak dewa chuan mi pakhat chuan lo shwain jawing chuan tungei ni heta hian Shinan in ka turin min ti yamo ati chupa chuan kapute tir ka ni lo alo ti le jawing chuan kapute ya ati chungai to in Shinan va pa miswal ber jeyu alo ni rengmaya jeyu chuan jongin chu anaute man tirin aphwar be tira Shinan te khan fawbo khalo wa mu in fawbo chuan kapa min ti dam sak wang ringot khan makpa kapom che ringsu alo ti Shinan chuan jawing omna chu azot fawbo la chuan inaute na ron shwai dai to kha alo ti Shinan chuan kanaute a ti in makalo ti le fawbo chuan nang lawin khatyang karman to heta nen om hleinem alo ti le Shinan chuan jeyu ani nge chu feng chuan kal nga lang ti in jawing ti omna lam pan chuan an kal ngal jawing te kharon lang le in jeyu chuan kapute hian kumsum ni chuang me chengai sak to lawa ani meu tluk na chu ilo meu tha em takani hi te chu alo ti silai chula in kapite ipasal hian kan ei tur zong zong min lak sakin kanaute an cham pha asin ati a jawing chu alo phuzuk zuk jeyu chuan silai lau emai wa chung komau chu ini theido na mi te chu ati vel anaute chu jawing luwa chuan apple chu da tirin ka tum chuan a tin rana chuti lai tak chuan Shinan te chu run thlengin jeyu chu asilai da thladur chuan an ron ti jeyu chuan kapite nun na hi ka kuta omti I mulawem ni inaute kha chwa tirla nangma chau khan miron ma chon ro ani lo chuan ani hi athi ang alo ti Shinan chuan asilai chu da thla in feng chuan te chu lova chuak tur chuan ati jeyu chuan voina hian inrem siam na nei ka du ani ti in
kanin choyanga I chak lawani chuan dongong hi min pe ang ka chak lawani chuan ka ti boi to lo thungang che u ati jawing chuan ai nei pui su he mi hring hian donganga nei ani chuan mi puite an khongai thak don lutuk alo ti jeyu chuan lo ngoi ro alo ti a shinan chuan a thalom ka in choi puyang che kan pui kha chu chwa ro ati jeyu po chuan a chwa ve ngala kanin choi na tur chu he silaya hian amu pakhat chau ka thunanga thile dam in fiam na kan nei don ani chu ati le jawing chuan shinan chu nei pui lo sham tur chuan alo ti a shinan chuan I tha em nai nei lo ti ro ti in alo ngai twa le thung jawing chuan a nei lo thu chuan a chang shinan chuan jeyu thu soi chu pomin jeyu chuan voina hian nange mo ke hi kan thi ngai to tur ani ti in silaya chuan amu pakhat chau chu athuna amaluwa chuan tinin akap amu omna alo ni lo hlawa an pahnih chuan anma ni chu anin tin chhok zak zaka anuwa chuan shinan ti hun chu alo ni le amu omna nge ni ya ji yu na sha to wang chuan alom hle a jawing chuan ti lo tur chuan alo ngen char char shinan chuan engtin ma ka omla wang ti in silai chu a met le a engma chu a ron chuak le lo hlau ji yu chuan engi omzia min buma mi ti in a thin rim hle a shinan chuan kha le chen kha ka kya nga omin silai I mangna sa si a silai omdan chu sha chang turin to asien ti in amu chu chhuata a thak jawing chuan kan chak tuna chuan min kal tir to ro ati jeyu chuan akutawaya kal tur chuan ati pona an kal lai mek chuan shinan chuan man mo ang jeyu kha min kal tir tak tak don hau lawania ati a jeyu churun lan chhun zom ngalin kapute hian min lo sha chang hle mai a ron ti anaw te chuan shinan te chu an hwal ngala jeyu chuan dongang miro pui hi ti mai kha chuan ka chhuat he tlat lo che ani ti in anaw te chuan shinan chu khoyan tum shinan chuan jawing chu a hnung lama da in chu mi ti ho chu pakhat te chuan alo hne ta veka an kal tur chu jeyu chuan a ron kap le sham shinan bana chuan a kap fu a shinan chu valet le in an pahnih chuan anin swala jeyu chuan a kana hliama chuan lo kom sakin shinan chu a rek jawing chuan lo chung chuan a chak don lo ni a shat wang chuan silai chula in jeyu chu a kapa shinan chuan mak ti lutuk chuan a en top feng chuan te chu ron thleng ve le ngalin ngai dam chu an ron dil jawing nat na chu chhuak ngalin shinan chuan pomin a hopui ngal wata in lama chuan jawing chu ron har chiangin shinan chu abula chuan alo thu reng shinan chuan indim tur chuan ati jawing chuan akut chu enin damdo ina ikal tu empty ina zot wat shinan chuan I thei ngilami keima hi doctor chu ka ni lom alo ti jawing chuan ma ni in en kola har tur thu chu soin kal ngai tur chuan ati a shinan chuan hey idu ber noodles le artui kalo sem sak che a ti ina pe jawing chuan ein kapute siamani mo alo ti ka siamani kha shinan chuan alo ti thung jawing chuan isiamu ti in mak chu ati hle shinan chuan fa ba hne na engei du ber ka zota ti chuan kapute yan asiam dan min shila ka siam sak che ni kha ti ina shil asiam hun lai chu lo langin chauka a chuan boi lutuk chuan lo siam ve hi alo ni idu hun huna ka siam sak ze ang che chuan idu ang nge khan ka ringin ka za to bokang che ati a jawing chu nuin alo bu ngat ngata a om chu dom le wangin anat na chu arun chuak le shinan chuan ranglutuk chuan pomin damdo in lama zaitur chuan an nur ngala jawing chuan a har to lawani chuan apute ya te chulo en ko saktur chuan ange na shinan chuan chutiang engma a thlen don lo thu chu soin ama ngei chuan a zaya in zai chu zo to in jawing chu arun har che a shinan chuan do tak chuan lo chhon wat gotian ning bok chu feng chuan te chuan ron shwai lutin jawing chuan he pa hi engwang heta om ve nge ni ti in shinan chu azot shinan chuan
ani hian je yu bula khan lova kalin I chan chin lova shil veka kum thum liam ta a inun na chan tu kha ani hin ani lo bok ti ina shil tian ming chuan keima kanilo nangma chan tu che kha chu ka soi har ringo che ani I mol em wangin ka bum che ani kha tiangan don ti sha ilang chuan lo thadai zol che ila a thatur ati jawing chuan izak thailo hle mai iril lu chat wanga thil thleng vek ani hi alo ti ve zek tian ming chu anui vak vaka feng chan chuan tlo thu in ingtin nge madam khatianga iti ngam ti in sinan chuan a thi thleng tha khopa khoitur chuan ti in an kalpui ngal jawing chuan kumthum liam ta a kanun chan chuak tu kha nangmai ni ti ka she to alom alo ti sinan chuan engi sui omja chu ti in engma chu a she si lawa feng chuan churun in rolin marshal soilo katuma mase kumthum liam ta khan jiwin ilubul na ya aka chewang khan ishat na chen khat I hlawa ti in a shile sinan chuan kumthum chuang kalo thei ngi ring chi amo ti in mak chu ati hle a feng chuan chuan enin anuya a chwa san tawat sinan chuan jawing chu fopin jawing chuan damdo in ani hi alo ti sinan chuan kalele mai nyang chu ati a ka taksalam hi jawing chuan ati le sinan chuan idam vek to alom ti in thalhel tak chuan anin fopa avoi khatna atan an pahnih chuan hun nuam tak chu an hmang dun zui ta bawk a top ta